A Pu Muana a ni em? Aw ni e. E aw, inbiak theihna hun tha tak mai hei ka nei che ka lawm hle mai a maw? Aw le. Tun tum chu hei i i mumang lama inlarna inhmuh dan te maw? Khat atanga i i thil hmuh chhoh zel dan kha i min lo hrilh ta che. Awle, hei a mak khawp mai maw? Aw. Ka hri tlang luk ang maw? Aw. Nimin te kha ka khuh nasa luk a chuvang a lam ka aw duh thuisam a that loh. Aw aw aw. Ka tan ti ring deuh hlek ang theih ang tawkin aw. Aw le aw le. Khan a ring deuh em? Aw, han ti a. A mak khawp mai maw? Aw. Ka mumang ah hianin Pathianin fimkhur ah tun atanga thla 15 ah ka lo kal dawn min tia maw? Ehe. Chu chu 1986 April thla kha nia aw aw April thla kha nia maw? Aw. Tikhan tun atanga thla 15 na chu kan chhut kha a mak khawp mai khu dawrpui Pu Sithangkima sana zuar thin kha i hria tiraw? Aw hria. Khami a sana zawrhna a chhawng chung varanda ah hian kawng lam epah hian ka lo ding a maw? Aw. Tah chuan khatia ka din lai khan chu tawngkam chu a rawn nei ta maw? Aw. Gate a inhnuai luh thlakna kha chu chhuk zawng kawng atanga step pasarih chiah chhuk khi nia maw? Aw. A gate te, step te, a inchhunga furniture ang reng reng kha i lunghlu leh rangka chak veka chei hi lo nia maw? Aw. Tichuan gate atang khan chu Pathian aw chuan tichuan mi rawn ti ta maw? Aw. Khatia min ti kha Kawng lam kan thlir kha a var hlir a inthuam kawr fual ha. Pasarih hi dawrpui lam hawiin an lo ding a maw? Chuan a hmasa ber kha hmeichhia a nia maw? Tikhan inhnuaiah chuan an lut thla ta a ni. Tichuan chibai ka chak lutuk kha Ka zu chhuk thla, in chhawng chhung atang ka chhuk lai pawh ka hre hman lo. Kawngka ah ka zu dak kha kawngka lam hawi hian dawhkan fit li sei fit fit ruk a sei fit li a zau hi an lo kil a kawngka lam hawiin maw? An thutna chair te chuan mawi lutuk a, tikhan min chibai chak lutuk kha a hma pian pawh a theih loh. An rawn ban kaw kalh nawk nawk a maw? Tikhan kan han inchibai fel kha hmeichhia kha a lo tho ta a, ka thutnaah hian thu rawh a rawn tia maw? A thutnaah chuan kan thu ta a ni. Tichuan, kha hmeichhia kha kawngka lam mah an dah dawhkan sir kilah khan a mawng ding lam hi a thu a, a ke vei lam hian chhuat a rap a maw? Tikhan music mawi em em mai hi dawhkan atang khan a rawn ri ta a ni. Tichuan, kha hmeichhia kha lam ta lam thiam lutuk a ni. A en tur hi mipui an rawn ding thim mup mai a, tah chuan ka harh ta maw? Tun atanga thla 15 na chu ka chhiar ta a ni. Tun thla April thla a nia, thla leh May thla a nia, thla leh June ka tia maw? July ka thlen hma chiah zel hian chu ka harh fim vek tawh a nia. Thenawm te nau chap te pawh ka hre vek a, ar khuang te maw? Khua la var miah lo a nia tah chuan. Chuan khatia kan chhiar kha July thla thlen dawnah hian Lalpan van kawtthler min fanpui ta maw? Ka ding lamah hian Lalpa kal a kei a ve lamah ka kal a maw? Van kawtthler thianghlim a thianghlim zia chu tichuan. Van kawtthler chu ka tehkhin ber chu granite var no nalh lutuk khi a ang ka ti ber a. A khawlai dung a zau lam pawh kha a kalkawng kha field tia lai hi nia maw? A sir lehlam lehlamah hian in a var hlir chutianga rangkachak leh lunglua chei vek kha in chhawng awm miah lo nei inzawm put hian a awm a maw? Tikhan Lalpa khan mi hruai zel ta, tawk fangah khan chhuk leh phawt rawh min tia ka chhuk leh ta a ni. Tun atanga thla 15 na bawk chu ka chhiar leh ta a. Tun April thla ania, thla leh May, thla leh June ka tia zung tang thliak meuh hian ka chhiar a ni. Tah chuan July ka thlen dawnah chiah zel hian Lalpan van kawtthler kan fan hma bak kha min fanpui leh ta maw? Tikhan thui fe kan han fang kha a thianghlim lutuk a, ni eng hi hmuh tur a awm lo, mahse hlim hi a awm lo reng reng a, a hawi a hahdam lutuk a maw? Boruak a nuam si. Engmah hi rilru lama mi kap eng to hi awm tawh lo reng reng a, hahdam lutuk a maw? A hlaina nuam zawng zawng an nei reng ang a tih hi ka hre chhuak rum rum a maw? Tichuan ka lei taksa nihna kha chu mi lak bawh sak daih a maw? Van taksain min hruai nih chu ti mai ang. Chuan thui fe min fanpui leh khan chhuk leh tawh rawh le min tia maw? Kan chhuk leh kha thla 15 na bawk chu engtik hun nge tih kha ka chhui leh ta maw? Chuan Zumun ka tih zawh chiah July thlen dawnah bawk khan min hruai chho leh ta maw? Kan fan hma bak kha a nuam lutuk hi khawi lai mah hi in ang lo lutuk hi awm lo hrim hrim a, a in ang put ni hian ka hria tin mak ka ti em em chu khatia kan han kal kha ka rilru a lo lang chu Lalpan vanram a zau zia leh ropui zia thianghlim zia mi hriattir a tumna a nih hi tih kha ka rilruah hian a lo lang ta maw? Tikhan chhuk leh tawh rawh min tih chuan kan chhuk leh ka mihring nih phung pangngai kan awm chuan khua lo eng uar tawh maw? Ka nu hian thingpui te pawh a lo lum fel vek tawh a. Tichuan ka tho a, ka nu chu ka hrilh nghal a maw? Ka nu khan a ngaihthlak nawm hi til lutuk a maw? Tikhan tun atanga thla 15 na a tih kha A mihring thla ah chuan a tlem si a, kum hnih pawh tling mang tawh lo kha a ni sia. Bible a Daniel-a hapta a kan chhui leh kum sarih kha hapta khat lek ang a ni leh bawk sia maw? A la rei mang e, aw Lalpa lo kal lehna kan tia mahse tuna kan ngaihtuah hi chuan 1986 atanga vawiin chu a lo kal liam hnem leh tawh khawp mai a. Tikhan Bible te kha kan en pah thin a, Lal Isua lo kal dawna thil thleng tur, khawvelin a kan hriat tur, chhinchhiahna chi hrang hrang Lalpan min hriattir Bible a mi kha kan en a, a lo kal lohna hi Daltu a awm hran tawh lo a nih hi ka tia maw? Lalpa lo kalna hi kan hnaih lutuk tawh a, khawvel ina kan hun tawng tur sual tihpun a nih dan tur te, khang chi hrang hrang te, thupuan a mi te, chanchin tha te kan en kual a, Lalpa lo kal dawna thil lo thleng tur khawvel ina kan hriat tur ang hi a va lo kim ta em tih hi min ngaihtuah tir ta maw? Tunah hian hemi kan sawi chakna em em chu tunlai mi ringtute kan ber thawn tawh zia, sual ina mi chin hneh tawh zia tih kan ngaihtuah a, Lalpa lo kal hi a va hnai ta em? Ringtute meuh pawh sualina a tihbuai theih kan va han tam tawh em tih hi min ngaihtuah tir a maw? Hei Kohhran upate meuh pawh a tumah tih bik kan nei lo. Corruption a fihlim thei lo kan han nei ta te hi maw? Hemi ka ngaihtuah hian Lalpa lo kalna ni chu a va han hnai tawh tak em? Tumah hi inthlah dah hun tawh lo a nih hi ka tia. Hei tunah pawh Pu Daniel lama mit khan maw? Lal Isua lo kal lehna i rawn sawi thei angem a tia. Sawi thei ang mahse remchang min lo nghak deuh lawk rawh ka tia maw? Nia khatiang kha nia i ka thil tawn dan hi kei chu a mak hi ka ti lutuk a maw? Chumi chutiang hun ka neih lai te chuan kohhranah hian chuti taka inhmang pawh ka la ni lo a maw? A hminga inkhawm ve mai mai ka nia. Mahse Pathianin a min hmangaih zia kan ngaihtuah ka inthlah dah lutuk tur kha heng hmang hian Lalpan min rawn hui lut a nih hi ka ti a. Kawng leh lamah chuan Lalpa hian misual te hi a va han lo hmangaih tak em. Kei teh lul mai khawvel leh Pathian thu nena pawlh ve mai mai, mi ngaih a mawi a kohhran bel ve mai mai kha Lalpan nem nghehna hna keimah ah a rawn thawk a. A thu mai ni lovin chu ze engkimin Lalpan a ropui zia leh ka thlahthlam ngam tawh lohna tur khawpin engkim mi hriat tir hi a ropui ka ti a maw? Mina ran, mina zawngin hmu ve dawn mahse Lalpan a tih loh chuan a theih tawh bawk si lo a. Kei pawhin heng te hi tih theih leh ka chak lutuk a mahse a nawn vak tawh lo a mak khawp mai. Lalpan warning min pek reng reng hi a nawn a nawn lo tih hi min ngaihtuah chhuah tir a maw? Inring rengin awm rawh u a tih te hi ka ngaihtuah a. Kha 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 inring rin rengna tur atana Lalpan min rawn warning nan lo ni maw ka ti a maw? Chuan kha mi atang kha chuan a ka phak tawkah hian i rawngbâwl hna hi ka tui em em mai ni. Tun hmaa ka rilru hrim hrimah chuan maw hei tuna ka han thawhna khua vangchhia hi maw Aizawl atanga Hindi teacher a han thawk ka nia maw? Sangkhat kua 81 May ni hnih nia chiah ka han thleng a maw? Chutih lai chuan an haw em lo ang chu. Ih mihring kan la hniam a maw? In leh lo te pawh di in vek a nia biakin he chung rangva a bang dap thler hnin thuah loh hi a nia maw? A, kan Sunday School thawh lawm puitlinah pawh an cheng hnih duli hi kan khum thei lo a ni. Chutih lai chuan mi ngaihah chuan engmah ka ni lo, mahse ka rilru hian missionary angin ka inngai tlat a maw? Ka tih theih tawk tlem te mah ni se hei kan hlasak dan te te ah te mi khaw hlasak ang lo deuh hlek a han sak te kan nei ta thin a ni. Khatiang te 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 kha kan tlang nen khan ka correct chho ta zel a, khawhar in lamah pawh chuti bawk in mihring chet zia kalphungah te khan ti rawh u ti rawh u tih ngai loin che zia a mite zirtir tur ang zawng khan ka phak tawk te hian ka ti ve thin a ni. Mi tan chuan thil engmah a ni lo ang tih ka ring a. Mahse he khua hi missionary rilru puin ka awm ve tlat a, hei ka pension tawh a maw? Ka chhungte pawhin lo chhuk tawh rawh Awmkhawm tawng u an rawn ti a, chutah pawh chuanin a chhuk thei kan ni tawh lo tiin ka chhang ta hial a. He khua hi Lalpan ka rawngbawlna tur atana min dah ve a ni a, he chapo lam ni miah lovin pulpit-a sermon hun te min han pe ve a, ka sermon hian chibai hlawh lo hian ka la awm lo reng reng a ni. Ama khawp mai tual chhung inchibai hi Hlawh a har a, kan upa te meuh pawh pastor bial fang pawh hian sipai hian hlawh ngai lo a ni. Kei chu ka fel lam a ni lo, Lalpa min chawimawina hi ka dawng nasa a, pulpit atanga kan chhuk te hi a kohhran upa te hi mi chibai hmasa hian an lo tang a ti hian biakin tualah min lo chibai a, khatiang kha ka tawk zel thin a ni. A chhan chu maw? Engtin maw? I mihring takin hei i hin zirtirtu i han ni ta tiraw? Aw. Tisa thlarauah Pathianin a hunna hmun chu i ka missionary hmun i tih kha a dik hle mai ka tia i rawn sawi atang khan maw? Aw. I enge zirtirtu in i han awm a, tah chuan i Thlarauin maw missionary na hmun chu tikhan engkimah khawtlangah te aw tih tur tul tul te zirtirna hna i han thawk tel zel ta. Chu chu Pathian bik i awm dan tur a ni e ka ti. Khawi hmun pawh hi Pathianin khawiah nge min dah tih kha maw? Pathianin a dahna hmunah dik tak che i awm a, tah chuan Kohhran khawtlangah pawh zirtirtu maw Pathian thu-ah pawh Pathian a dahna hmun dik takah te awm a nih chu. Chu chu i sawi chu a dik khawp mai. Sikul naupang hnenah pawh hian maw kan headmaster kiangah hian devotion i nei thin a u aw ka tia a nih leh hun rawn ruat tawh le min ti thin a ni. Tikhan devotion thawh tan ni apiang hian kan nei a, thawh leh ni ah drilling kan nei ni laiah information ni lai thawh tanah drill zir tawpah devotion hi kan nei thin a maw? A thiante ho hi chu kan ruat ve thin a mahse an huat thu suah a hun laiah chuan kohhranah lo inhmang vak lem lo te an lo ni ve a. Mi an hman chhunzawm pui hlei thei lo, keimah hian ka pension thleng khan ka pen kawh tlang ta vek a maw? Chuan naupang ho tan hian missionary ka neih hi ka tia, naupang te chu in lamah nu leh pa ina Pathian thu hrilh lem lo te pawh a lo awm thei ve a ni. Sikulah khan Pathian hi inngahna tlak a nih zia hi a taka hman tangkai ngam that zia kha ka hrilh thin a maw? Oi, a van ropui em? Chu chu nia maw? Aw. Missionary hi i ram pawn a kal chhuah ringawt emaw hi kan lo ti a. Aw. A lo ni si lova maw? Keimahni ram chhung ngeiah khan ang pawh ti khan missionary hna i thawk a ni tih kha a chiang hle mai a, kha kha Pathianin a tum chu ni ta. Sorkar hna i thawhna hmunah pawh I school naupang te ah missionary hna i thawk a khawtlang ah pawh maw? Kha kha ni Pathian in a duh chu a hlawh tam lam leh a hmun nuam lam a ni lova. Khawi hmunah hian nge Pathian a ropui ang? Khawi hmunah hian nge Pathian Pathian ka tih ropui anga Pathian a lawm ang tih maw? Kha kha i Pathian lawm zawng a nia. Kal chhuah kher a hawiah maw missionary riau a hei mi zirtirtute pawh tam tak an awm missionary kan tih te pawh. Mahse he keimahni ram chhung ngeiah hian kan eizawnnaah khan missionary hna hi thawk rilru hi kan pu lo lutuk a maw? Kan eizawnnaah e khawi hmunah pawh hian missionary rilru pu ila, ram pawna kal chhuak kher tur emaw kan lo intia nang chu kha i missionary na hmun i chiang hle mai. Kha ka Pathian duh zawng tak a ni. Mak keimah pawh hi ka inthlir let a maw? Mak ka inti ve maw? Ka mihring chhia leh thahriatna ka tum reng pawh a ni loin ka hria. A bulah chuan Lalpan ka hna hmang hian a rawngbâwl hna min thawh tir a lo tum a ni maw tih hi ka ngaihtuah thin a maw? A hma A hma chuan maw sorkar hna ka thawh hma hian Aizawlah kan awm thin a, hei political party ah te pawh kan han awm ve lawp lawp a, Congress aiah hian i hei unit ah te pawh a OB ah te kan awm ve thin a, office kan han dawr a, ah Pu ber hi khawiah nge han ti ila dar 10 pelh hle tawh pawh hian a lo la kal lo an rawn ti thin a maw. Ka rilrua chhuta lo lian em em chu sorkar hna thawk ve ila chu hetiang ka va han ni awm lo ve aw ka ti thin a maw? Aw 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 dik chiah. Pathian khawngaihna zarah hei ram buai te kha chuan kan re thei a nia hlawm a na. Keini chauh lo pawh inhlawh fai mi hnuaiah a chhuk a chho ah kan vak a maw? Zirnaah hian ka tui si a, harsa em em chung khan ka nu kiangah ka nu sikul ka lut tha leh mai dawn zingah tal ka ti ta maw? I peih phawt chuan kal leh rawh min tia khan a direct deuh ka tia Hindi ah khan Dawrpui Middle School ah kan va kal thin a, tunangin taxi te lam leh lo ke hlirin Republic atangin kan han kal thin a nih chu. Khan Pathianin ka rawngbâwl nâna min pêk a ni tih tûn hnuah ka thlir leh theiin a chiang. Pawli pawl ruk pawl riat pawl sawm kha nia maw? A bul tan nan ka bang bo rei tawh em a ka tia Pawli atangin kan tan a, Pawli kan han zawh kha pawl ruk zir kan en a, a hei chu ka thiam sa ka tia kan ka bawh kan chhoh zel a, kum khat leh chuan leh khan pawl sawm kha ka zo ta vek a tha deuhin tikhan hna kha an rawn Chheh darh tak kan han inziak lut ve written test te kan han nei a, interview te kha kan han nei a, hnam dang tawng pawh kan la hmang ngai lo. Ram buaiah phei chuan tawng thiam nih kha hlauhawm a, tawng thiam pawh kan tawng thiam ngam tawh lo a maw? Tikhan Pu Pi Rohmingthanga IAS retire boral ta kha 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 kan board chairman a ni English hlirin minute 20 zet tur hi interview na min han bei ta nih chu. Mahse kei chu Pathianin min pui ka ti mai a, a mi zawhna reng reng kha chhan theih loh pakhat mah ka nei ta lo ni. English a chu a hman a ka hman ngai loh lutuk naupang te kan niin kan khaw bulah painah hian tam lutuk a Madras an tam a English an thiam sia an an English atang hian ka tawng thiam a maw a tawng ringawt hi chu an mahni tawng Madras nen Hindi leh Gorkhali tawng nen hian naupan lai chuan ka thiam lutuk a ni. Ka pi hian serthlum min lai te hian Mama nang thawng i thiam a, va zuar leh rawh le, min ti em ping teh hian an hnathawhna hmunah na khan phur phei a, ka pianna khua chu phul mawi khua a nia maw? Ha, khum tung leh tlungvel inkar a mi kha maw? Khaw te reuh te kha. Tikhan ka va zuar theihna ka la naupang che a vai ho hian min lawm lutuk a, ka darah hian mi an beng thek thek thin a. Tikhan khanga ka thiam kha hman ngai tawh lo, tawngna tur awm reng reng lo kha thawk leh khatah tikhan kan interview naah khan kan hmachhawn ta a nih chu. A mak khi a ti lutuk a maw, Pathian khawngaihna a nih hi a chiang lutuk a, ka rilru a chhe te pawh awm lo khatiang lam hawi khan min zawt ang tih ngaihna hi ka hre lo reng reng a. Kan thiante ho paw'n Hindi teacher tur English leh ren biak te chu tla se min ti ni mai an ti hial reng a maw? Mahse kei chu tikhan Lalpan min pui a, pakhat mah chhan thei lo nei lovin ih kan chhuak ve ta ti hian khawkil khawr tak takah Marpara khuan hmun kan tan a, ka hna bul a dawt leh a chhimtuipui saiha piah la tawh ah sawn thla hnih leh chuan ve ka va awm a, ka tang chuan vang chhiah hian ka awm ta maw? Permanent appointment khan kan awm ta. Chungah chuan lawm ka chhui kir ka chhui kir a, Pathian min hruaina kawng hi a a bum bo a, Mihring tan chuan hriat thiam a har mang e aw ka tia maw? Ka kalkawng bum boh hreh awmzia chu kan hrilh lawk ang cheng a, Marpara te chu motor a la kal teuh lo ania ram buai lai kha chuan. West Phaileng thleng khu bus in kan kal a, a bak chu ke hlirin kalpui tur neih mumal loh chang ka nei a, West Phaileng atanga phul dum sei ringawt pawh KM 45 a ni ta maw? Phul dum sei atanga Marpara chu hmanlai mela mel 12 an la tia maw? Kan Marpara kha kal zawh ang ta a ni. Chuan a kum leh a kai tawi deuh mai ang aw. Chu la tawh ah ka va awm ta nih chu. Mizo tawng pakhat mah hman lohna hmunah Mara tawng hlir an hmang a. Thla hnih leh chuan ve chiah ka awm chhung khan min rel bik lo ang. Ka thiam tur a ni ka tia maw? Inkhawm hi ka thulh duh viah lo a ni ka dam phawt chuan. Tikhan Mara tawng hi pulpit an sermon pawh hmaih miah loin ka hre vek thei ta tlat mai ni. Pathian min puih dan chu mak tak a nia. Zir mai le thla hnih leh chuan leh te chuan hman thiam tak tak na hman kha awm lo a nia. Mahse Lalpan min tanpui ka ti lo thei lo a, thla hnih leh chuan leh khan an tawng kha hmaih miah loin ka hre vek thei tlat mai ni. A va ropui ve aw. Chuan chutangin Vangchhia ka han awm leh ta a, Vangchhia ka han awm kha 1995 vel khan kha Alpha Helho Bangladesh atanga rawn chhuak chho. Chhimtuipui atangin hetah lui dung an lo kal a, Tiau dung an lo chho a, kan khua an lo lut a maw? Khang ho kha India sipai Assam Rifle khan an lo chang thin a ni. Tawng thiam an mamawh si a, Tiau kamah min hruai thla a, kan VC Secretary nen. Chuan Tiau kamah zan khat kan han riak kha a tuk kan ral lehlam Burma daihkhel khua kan tia maw? Tah chuan min han hruai hram rawh, eng em kan ti lo ang chu an tia ka han hruai ta maw? Tah chuan lawm ka han hruai kha Burma lam atangin vauna ka tawk ta maw? Ha ah min vau ta a ni, i lu kan tan dawn lo inring rawh an rawn tia maw? Tah chuan kan hotute hnenah Champhai district kan nia maw? Kan SDO Pu Lalrintluanga hun lai nia ka va kal a, ka va dil dawn a, kan kohhran upa chawi hian min kalpui a ni. Office a tho hmeichhe ho khan ti hian min lo welcome a, Pu Muana chu hna a thawk tha a, hna a rinawm a dil ang ang kha pe rawh an lo ti ta hmiah hmiah hlawm mai a maw? A ngaihthlak hi nuam khawp mai a. Tikhan SDO ah chuan ka lehkha chu ka va submit ta. Minute sawm lekah ka dil ang ni 45 kha min lehlan ta maw? Tichuan varanda nu pakhat khan kei thla khat ka buaipui tawh ka la hlawhtling lo a, a va mak em em ve in in va in hre tha awm ve min tia maw? A kan in hre tha ni lo Lalpan min pui a ni ka tia. Tikhan Khumi khawthlang phul eng khua nge ka hret a rei ek ral lehlam khawthlang kha ka aw kang hmun mawle kang hmun government mill chhulah khan min post ta maw ti hian kan hotute hnenah ka kal leh ta Aizawlah chuan ka pu kang hmun chu Marpara amah khawchhak sumdawng bar min lo thleng ngun lutuk. Tumah chhungkhat laihna thlavang hauhtu tur ka neih si lo a, khawpui chhungah chhungte awmkhawmna awmna tur ka ngaihtuah leng a min hrethiam thei em ka tia kan Deputy Director kha e ni teh reng mai a tia. Khatia tih mek lai khan Aizawl khawpui chhunga duhna ber sikulah thawk rawh se min ti ta order a lo chhuak ta maw? Chu order lo chhuak chu kan VC ah te an lo han thlen tel a, Aizawl a kan nupa kan awm lai tak a nia maw? Kan VC te chu an lo kal a, a i order kan hmuh kha kan rilru a buai vek. I tel lo chuan kan sikul hi engmah a ni dawn lo. I thawhpui te huat thu ni suh sela, kan sikul hi i tel loh chuan a kan ring zo lo, kan ngaih a tha thei lo. An piah mi an rawn thlem nasa ta mai ni. Withdraw thei phawt chuan keimahnin kan buaipui vek ang an rawn tia maw? Keilah ber chuan a Pathian remruat a niang, Pathian mi dahna tur a niang tiin chhungte pawh rawn lo chuan a nih leh lo buaipui mai rawh u ka ti ta. Tikhan helaiah bawk vangchhia bawk chuan ka post ah khan ka nghet leh ta maw? Chuan helaia ka awm hi Pathian hian a rawng ka bawl hi a duh ngang a nih hi maw ka ti hial thin a. Chuvangin a mi cheng ata hriat ka tluk loh te pawh tam tak an awm tih ka hria. Mahse ka rawngbawlna tur atan kawng hrang hrangin Lalpan min dah ve aniang tih hi ka ring tlat a maw? Chuan ka hnaah office Aizawla kan dawr a pu ber dar sawmna lamah lo la kal lo an tih atanga ka rilru a awm a kha. Kan ka hna kan zain chiah atang khan Minute khat pawhin ka tlai lovang tih hi ka rilru lian ber a ni. Tikhan ka hna kan zawm ve ta chiah kha. Marpara ka awmna te chu sikul a hla a nia. Police quarter bul lawk khu ka awmna a nia. Sikul ri sawtah BSF camp bul daih a nia. Leihlawnah chuan an rawp chhe ropui se tui len lai hian Tlai ka hlau si, a chang leh sikul naupang hi lawnglengin min rawn hruai mai ro ka ti tikhan min rawn hruai thin a maw? A tlai hi ka duh lo reng reng a, chuan tlai ngai miah loin. Hei heta ka awm hnuah pawh hian tlai hi ka duh lo hrim hrim a, ka la tlai miah lo, ka pension thleng hian minute khat pawn chapo lam ni lovin ka la tlai lo reng reng a maw? A va han tha em? Chumi kan sawi duhna chu chapo rilru ah min lo ngai lo se la, ngaithla tu mipui te pawhin sorkar hna kan thawh hian Pathian rawngbâwl kan ni tih hi ka rilruah kei chuan a nghet tlat a maw? A dik chiah. Kan eizawnna theuh hi kan rawngbâwl nan Pathian min pek a ni. Ka eizawnna ka rinawm loh chuan missionary panga paruk pawh ruai mah ila, ka ruihna ram te chuan min lo ngaisang maithei. Ka khua leh tui a ruaitu min hmuh dan tur erawh hi chu a ropui chuang lo tih hi ka hmuh dan a ni ta maw? A dik hle mai. Chuvangin ka service chhung hi chapo vang ni miah lovin tuna sorkar hna rawn thawk ve mek tur leh la thawk tur te pawh thawk lai te pawh hian ka tih dan hi rawn zir ve duh hram sela tih hi ka duh lutuk a maw? A dik alawm. Rawngbawlna kan tih hian biakina thusawi kher leh chanvo neih hi a lo nih loh zia hi. Kan eizawnna theuh hi kan rawngbawlna nghet ber tura Lalpa min dahna a ni tih hi kei chu ka pawm thlap a, kan ngaihtuah let thin a, a sual lo nih hian ka hre tlat a maw? Ti hian a tluan pawh ka tluang khawp mai a, kan pension te kha maw? Mite chu an pension khan Aizawlah Treasury-ah te, Revenue-ah te, Directorate-ah te tihfel tur tam tak an nei a ni. Kei chu i tih buai a ngai lo, min ti tlat a hotu ten maw? I hming sign a tul hunah erawh chuan i hming sign a ngai a kan rawn ko mai ang che min ti ta maw? Tikhan mi tih loh ang hlir khan hotute chung atangin thil lawmawm ka chungah thleng ta tlat mai ni. Champhai SDEO a thawk ho te pawh hi ka fak lutuk a maw? Mi an chawi mawi thiam hi ka ti lutuk a. Pension dawna thil tih buai tura tam teh reng nena vah kual vel keini khaw kilkhawr tan phei chuan a hau tak a nia. Kal kual buai ngai miah lo a hotu ten ka tih tur min han tih fel sak vek mai te kha a ropui hi ka tia a ka chhuang lo thei lo a, hei chu chapo ah tumah min ngai lo hram sela keimah anga hotu te duhsak hlawh tlak tura kan eizawnna theuh a rinawm hi Mizo fate hi ka tih hmuh ni ve ta sela min entawn ve duh se tih hi ka sawi duh ber a nia maw? A dik chiah, i sum leh pai i pawisa kan duh a, chu chu kan eizawnna kha rawngbawlna ah kan ngai tlat lo a maw? Pathian rawngbawlna vek a nia, biakinn leh khatiang ang kha kher kha a ni lo va, rawngbawlna tur Pathianin tikhan nang pawh A pe che a, i hna rinawm taka i thawh kha Pathian rawngbawlna a nia, Lalpa pawh i chungah lawm a, chu tha takin maw hriselna nen tluanna te a pe che a, i eizawnna i rinawm kha ka Pathian thu ni tlat alawm. Mah eizawn pawisa duh si, mahse mahni hna ah pawh rinawm duh lo maw, mahni post ah pawh awm duh lo tam takin awm a ni. Kha kha Pathian thu hi lo ni miah lova maw. A dik chiah. Nang nangni ang Mi tha, mi fel tak mai, mi rinawm kan ramah in lo awm thin hi in hlu ka tia maw, mi dik tiang mi hi a ropui ka ti hle mai, ka kawm fuh che ka ti hle mai Pu Lalpan hi ka ngaisang che. Lalpan sawi mawi a duh hi chu a mak ka tia maw, keini tehlul hmun kilkhawr ami te heti hian Zoram khawvel a hriat theih tura min han chawi mawi let te hi min rawn kawm te hi ka lawm a maw? YouTube atanga pek chhuah tura min rawn kawm te hi kawng lehlamah chuan rawngbawlna a ni tih hi kei chuan ka pawm thlap a maw? Aw e, a ropui lutuk kha ti khawp a, i hna a inrinawm i Pathianin a dahna hmun che a rinawm taka nang pawh lungawi taka i awm te maw? Hmun nuam zawk Aizawlah pawh chu pension hnu pawn i awm tawh lo ta, mahni khua leh tui ang tak takin in awm ta. Kha khang kha Pathian rawngbawlna vek a lo nia maw? Rawngbawlna hi i kan chiang lo em mai a, i hna te, sum leh pai te an va duh a, sorkar hna an va thawk a, mahse kha kha rawngbawlna an ngai miah lo, pawisa chu an duh lutuk maw? Pathian hi a lawm dawn miah lo. Chuvang chuan eizawnna a rinawm taka thawk kha Pathian rawngbawlna a nia. School naupang te hnenah Isua chanchin i hrilh thin a. Kha kha missionary ropui tak a nia. Hei missionary a kal kan tih pawn zirtirtuten an zu thawk alawm maw? I kha kha missionary kan ti ta. Hengah kan ram chhungah ngei pawh i mahni eizawnna theuhah office ah pawh khawi hmunah pawh missionary hna hi ka thawk thei a ni tih hi kan hre tlat lova maw? Mistiri te pawh a ni vek. Khawi hmunah pawh Pathian duhzawng angin hna thawk turin Pathianin min duh a maw? Mahse, mahni, mahni, mahni chang hma kan hai zel a maw? Hei, kan sawi kual leng a maw? Mi hnuaia ka inhlawh reng theih lohna chhan pawh hi inthlahlung chi, mi thatchhia mi tih hlau reng reng chi ka nia. Mi an inthlah dah pawh an inthlah dah ngam ve miah lo. An inthla thatchhia rawih tlak a ni lo, min ti ang tih hlau reng reng a. Mi hnuaia inhlawh thin ka nih avang hian a hah lutuk thin a ni. Hei entina Kulikawn Pu Viro Siama hi Mami Varte zai thiam hi maw? Hemi pu hnenah te hian an inkhawk an sa rei a nia. Inthlahrung reng reng a thawk chi hi ka nia. Mi an ban then pawn min ban ve ngai lo reng reng kei chu. Khatiang mi kha ka nih avangin ih ka thawhna hmun apiangah hian Pathian khawngaihna hi ka dawng a maw? Hei hi A van ropui. Inhlawh fa rilru deuhin hei i chiah ang nun te maw? Heng te hi a lo Pathian thu miah lo ta. I ka sawi ve thin a mistiri te leh tiang in satu tam tak te leh zirtirtu a sorkar hnathawk te hian i inhlawh fa rilru tak hian hna thawh loh hi hi a lo tha em mai. Mahni ta anga thawk a Pathian a lawm angem tihna nun hi nei ila Hna ah pawh an tluang zel a sin te ka ti ve maw? Ka ka service chhung khan maw? Dam loh vangin vawi khat mah sikul ka thulh lo ang ania maw? Aw chuan i school naupang te i thawh chhungin mitthi te an awm em? Vawi khat chiah an thi. Hei Sangkhua Sawmriat pakhat mai ni ria vang chiah ka thawk tan a maw? 2016 November thla tawp thleng ka thawk ta nia. Mi pahnih Doikhel atanga Burma atanga rawn pem maw? Hmeichhe naupang tuiah an tla maw Tiau tuiah? Chu chiah chu mitthi kan la nei a. He mite thih ni ah pawh chuan zirtirtu aiawhin an ruang chunga thusawi turah min ruat a maw? Tian thu te kan sawi ve a, ka mittui te sia ka mual pho tep leh nghal. Eh, i apa pawh kha maw aw? Zirtirtu a nia, primary zirtirtu maw? A ni thin a. Ka thawh chhungin ka school naupang te pakhat mah mitthi an awm lo a ti thin a maw? Ani pawh kha tihian i tawngtaina hun hi hmang ngei ngei ta maw? Ani pawh kha. Tun thleng hian I dar riatah hian chaw ei tur a ti thin. I dar kua a thlen loh kha a duh miah lo a maw? A thawh chhungin a school naupang te khawiah mah mitthi a nei lo. Kei kan van neihna chu hian devotion kan neih reng reng hian information ah te tlai ngai loh tur tlai hi eirukna chi khat a ni. Ho te atanga bulin tan chuan nakin hna ropuiin thlen hunah corruption in ni reng dawn. A hun takah sikul tan hunah in kal anga tichuan Pathian rawngbawlna a ni tih hi in hre tur a ni ka tia maw? Hmanlai kan pi leh pu te thufingah khan a hun takah engkim ti la, a hmun takah engkim dah rawh a lo tih hi kei chu ka rilruah hian missionary angin a rawn thawk ka ti mai maw? Hmun vawn dik hi kan Pathian hian a lo duh em mai a, Bible hi kan hriat thin a, Lal Isua hi a thil tihna turah hian a muang chang ve ngai lo tih hi Ka hmuh dan nia naupang ho pawh hi minute khat pawhin sikul in tlai tur a ni lo. Kei pawh ka tlai ngai dawn lo, min entawn ro ka ti ngat thin a ni. Khatiang khan ka service chhung zawngin rawngbawl angin ka inngai a, kan pension te kha ka nghakhlel lo lutuk a, kha ka sikula ka rawngbawl hna kan chawl te kha ka chhuah tuk atangin hrehawm ka tia maw? Ka khua hi a har lutuk a ni. Han neih pui leh dawn ila hnawk min tih ka hlau tawh si. A van ropui teh lul em thenkhat te chuan maw mahni hna pawn thawk tha peih lova pawisa chu an duh a maw. Rawngbawlna i chiang hle mai a, a ropui ka ti hle mai i nuna entawn tlak a. Khatiang tur khan a ni Pathianin maw min siam chhan i eizawnna pawh i hna pawh tikhan a pek tlak ngawih ngawih i lo ni ka ti hle mai i nuna entawn tlak pa ropui tak i lo ni kan inkawm lovang tih ka hlau hle mai i nun atangin entawn tur a tam ka ti a sum leh pai duh ringawt mahse mahni hnar in awm duh chuang lo mahni post ah pawh awm duh lo maw pawisa chu duh si rawngbawlna a ngai miah lo sum leh pai ringawt duh Isua Krista aiawh mihringte kan nihna kha i nangmah ah chuan a chiang hle mai a rawngbawlin khan i hna ah i rinawm takin i thawk a, kha kha malsawmna dawng tlak ngawih ngawih ni tih a chiang hle mai a maw Pu? Inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, a ropui ka tih a ka lawm lutuk a maw? Kan duh tawk dawn hnai tawh mai aniang. Aw, chuan. A hnung ber atan aw. Maw? A tawp nan tlem te ka han belh ania aw. E e e awle awle han ti ring leh deuh hlek la. Aw Mizo mipui te tana ka duh ber mai kan a tlip nan kan hmang e aw. Pathian rawng kan bawlna hi kan engkim tihna hmun apianga hun kan vawn dik hi Pathian rawngbawlna a ni a, hun kan vawn dik hian corruption ah kan fihlim nghal thawkhat a ni tih pawh hi Mizo mipuite hian hria se ka duh a. Hi aia lehkha thiam pui pui hun hlut zia hria a, khawvel ram te pawh fang chhuak ti tih tawh te an awm a. Heng mite hrilh tur hian tlawm ka intia hniam ka intia mahse an lo tih loh a nih ve tak hlauhin Hun hman dik a pawimawh zia hi Mizo hnahthlak thangthar lo awm leh tur te pawh hi inzirtir ila, kan pu zia hi missionary rilru pu in kan hun hmang ila, kan nun hmang ila tih hi ka duh ber a maw? A hun takah engkim ti la, a hmun takah engkim dah rawh tih hi kan pi leh pu te thuhring hi kan Mizo hnahthlak Thangthar lo awm turte rilruah pawh hian tuh nghet chho zel turin Mizo mipuite kan chah a ni e, ka lawm e. Aw, ropui lutuk aw Pu. Inkawmna hun tha tak mai min pe a, ka kawm lo ang che tih ka hlau hle mai a, hlawk thlak ka tia. Pa ropui tak mai, entawn tlak tak mai ka tawng che a, ka lawm lutuk aw. Chuan. Thil dangah te pawh kan la inkawm dawn nia. Aw, kan inkawm leh dawn nia aw Pu. Awle. Awle, awle, a nih leh le aw. Awle, ni hman nuam ule. Aw, ni hman nuam le.